Kumnga kalta khan Dubai ram opto no pui Princess Hai cho UK a apasala ka tanga tlanchia in hetia Dubai a chhosan no hian ama nu na le afate mahun zel tur chu ngai to in launa hlirin akha ba ka apasal ne na anin chena po hi kumzabi chunga in chena thu boilian bir da zingami ani nge a in kot lam po in Princess Hai hi Dubai ram shwai to thil ti thei tak lam aya tan zok ma in ro rel na dik a hmu ngei theina tur hian British sarkar poin na satakin ma alak pui boka amai ro chu apasal la ka tanga azalen hnu tun hnu thleng po hian Princess Hai le afate hi an la him lovin Princess Hai hian afate chu a hlau hle maya heti lai me khian no pangte pa Sheikh Mohammed ala in an fa pa le an fa no te chu abula tor hian voi engmazat an nu la ka tanga lak shan tum hian alo be to boka afanole afate hi annu laka tanga alak shan the chuan hengno pangta chunga hian engthil nge thleng zelang le Princess Hai hi apasal chen hnuwa engtin zel nge awm tak le ole tun chuma chuan Dubai lal Sheikh Mohammed ale anopoi hluini ta Princess Hai te no pachung changa thil thleng sang te le anin chen hnuwa abe bomte kan ngai thla in kan thler haule dona video te abula changa atop thlengin min lo thler sakin min lo ngai thak sak le cheu don ya kumsang ni som pakwa a Princess Hai in anram Dubai hlau thong taka a chho san na khan mi puite ngai ven a hlo hle maya apasal Sheikh Mohammed bin Rashid Al Maktoum kianga kum enge mosa thun a man hnuwa a ho sakna le thunei na te lalfano ani na te kha engwanga khatia tlan chhe san mai nge ani tak le khowela lalti theiber polami no pui ni emo ala ka tanga tlan chia chu keini ina kan lo ngai to thiam be dan tang po chu chuan thil har sa tak ani ngei do na eng thil che ange Princess Hai chunga khan thlenga engwanga ton thlenga ral muang tak po a hun a man theilo I han thler zel don tiang jun thla kumsang ni som pakwa khan an chan chin hi New Zealand ber te puin an ngai vin ani ti lan tir nan an website sanga te thedar hlomin heng BBC le The Guardian News te po hi Princess Hai le seikati in chen a chanchin thar thedar tu langsar te zinga antela chuta an tarlanda na chuan anno pa in chen chana hian anma ni veng him tu tur British bodyguard pakha chu Princess Hai ne hian in somna danglam tak nein apasal hian asia chhot nuwa Princess Hai chuan asahim turin UK apanta anga soipolan oma heng an thu sei sang te hi thudik ani rengem ma se enga tinge Princess Hai le afate hian London an thlen to hnu po anma ni veng him tu tur poisa tam tak senga an la roi reng le he in chenna hian ato zo khinge mo phur to chu ni ta I han clear zel don ti ang Hai hi me ni thum kum sang khazakwa sum sari pali a khan Jordan a lo piangin lal chung kwa atanga ron chor chok ani a in apa hi Jordan lal king Hussein ani in pathil ti thei tak le miril ro hne thena maktak mai nei ani mai ba ka lal ani awang hian mi te puin an sa ema ma se chu aya arami puitina an za zok na chan chu pangil nei tak le lal ni na din huna ding thiam tak mai ani awang sok hian arami puite ngai nat a hlo hlea tin anu pui Hai nu hi Queen Ali ni in ani po hi apasal ang maya me cheril ru thale arami puite hmangai le du sak taka rongbol sakmi ani boka chu mai ba ka afate en kolna konga hian no en ton tlak tak le me che chonom tak mai ni in arami puite aya da poimo ani lauti hialien Jordan mi te hian an fak thin bok ani te chuan lalthi sen kai ni awangin Hai po chu ano pante ta tanga chanwo pek ani a engti ka emo anram shwai na chu akawa atlak the awangin apian tir phata tang hian en kolna dang lam biek pek ani boka chuti rol chuan anu le apa te chuan an fano chu nau pangdang te ang bukin zalian takin ron thanglian be se mi thataka chuak se an du awang hian en kol dan tok po an thiam emema ma se anu le apa ten an fanulaka be senalian tak an nei lai le en kol na thaber ber pek an tom nai chuan Jordan lal chung kwa chuan van doi thlak takin thil a thleng ta hlau mai chu thil chu kumsang kha zakwa sumsari pasaria khan Queen Ale chuan helicopter che solna van doi thlak takin anun na hlu tak mai chu achan ta hlowa he thina run thlak tak mai hian an chung kwa po chu a thong na sa in
King Hussein tan chuan nupui tel lawa afa te en kol hna akawa thok le khata atlata rup mai chu phuri tak mai ani lo thei talawa amai ro chu afa te tan chuan pathatak ni tumin afa te en kol hna chu a thei ang tok le a tha thei ang ber turin a thok ta china chu mai ba ka an chung ko jinga mi te po in King Hussein an afa te a en kol na chu an phak ang tok hian an lo pui ve bok thin ani de chuan princess hayai chu ron chang lian chho zelin in fiam na le ram sa te angai na thin em ema in fiam na phi chu in tleinan taka mangin un ola nei piang hian a sokar duat em mai chunga chuan a chuan thin ba ka chutia nu telawa anon ko har taka amang tor po chu a sokar chuan a chok jang khai thin hle ngi a ma se princess hayai chuan nu mangaina don be chu a chak thin hle thonga a hun to na piang chuan anu hria chhuat tir thinin anu chu eng ang mi nge ti le eng ang mel nge a pot thala ka tang ba kin shelo ma se anu chu a thei ngil ngai bik reng reng lawa chuti lai mekin apa King Hussein ero chuan nupui vai engam zat lo ni to in princess hayai nu po hi anupui ma saber ani lo boka de chuan khatia queen alia ye a thi hnuwa khan King Hussein a chuan aram kai shoina a puitu tor amamo ania a in sha ta wangin nupui dang ani leta a heta anupui ming hi queen nori American lammi mel chimel thale khongai nanga tak mai ani a in King Hussein a fa te zong song po hi afa ang tak taka en kolhlomin du sakna tin jeng ne na a kai shoi thina wang hian nau pangte po in queen nori chu an ngai na hle boka amai ro chu no mamo em princess hai chuan no nei to ma se alalung oi thei tlat lo alaka anu thar queen nori chuan tha chwa hle ma se chungril taka anle in zom la awang hian anu thar bula chuan princess hai chuan nuam ati lo mai ba ka alaka chuan ain thlashung thin ema he thil hi princess hai chuan anu thar queen nori chuan anu a hria chhuat tir fo thina wangin azom tak tak theilo ni in ain soya ma se thatakin apa le anu shon te nian chuan boina omlovin an cheng ho reng tho ani ye chuan princess hai hi sikula kallai po a nau pang thoi le le khathiam the tak mai ni in UK a lekha azir chena in a lekha zir lo kara hian sakor chung chuanga a hun ol de chu no khachinin a chang phe chuan sakor chung chuan a chil ema wang hian an zir lai a po har satna chu a to phawe fo china ma se lel chung kwa ani awang khan a zir lai chu chol san ringo chu atan thil moi tak ani lo awangin a zir lai po chu thataka lazir chun zom rengin Saint Hilda College Oxford a chuan philosophy politics le economic zirin thatakin azir chok zuita a ye chuan kumsang ni kuma khan Jordan ram ION in fiam na angai nat ber sakor in tlan siak na te in lan be ta hiala in apasal hlui ta Sheikh Mohammed anen po a anin ton ma hian princess hayai hian mangai na zen kong po alo zo ve nual to ni oma ma se angai song tenin hian mol phole wal out takin an kho sangai lo thung ani the chuan April ni som kumsang ni polia khan amana al baraka lal ina princess haile Sheikh Mohammed te chu ro pui takin ani nei ta a ma se ani nei na te aro pui ang ho in he nei na hian lom pui to mi tlem te an chung ka nai tak tak te chau chu an tel thunga chutian chuan se ka no pui paruk na ni ta Jordan lal fanu hai chu mau kornal tak mai ha in ameka po hi a simple ba ka emini hian princess hai chu a hlim mel tak seta the chuan he in nei na in khoma hian an som bi khwal zom de chu princess hai of Jordan onau pa King Abdullah pahnina of Jordan ba ka anupui Queen Rani of Jordan te princess Mona King Abdullah a nule apa nupui masa ti po he huna hian antel ve ngi a heti lai hian princess hai hi kumsom thummi chawni in Sheikh Mohammed ero chu kumsom nga pathummi ani to thunga lal ani mai pe lama hian an kum ain thlo ema wangin mi de chuan he in nei na hi an ngi ven ema hetia kum in thlau taka in nei ani awang hian anno panuna po har sana athlen jing pol te po anom hiala ma se ani nei tir he chuan anno pa chuan boina anni lo angmain no pa in koprem tak mai ani mai ba ka anin za tunin media ma apo no pahlim tak angin anlang bok ani ma se Sheikh Mohammed hian princess haya ye nopuyata na ani ma po hian nopui lo nei nol to in mei po akil koi tam hle boka amai ro chu middle east a chuan
mi pakhatin nopui tam tak an nei na hi thilmak tak ani shan lawa an nopui te le an fa te an chom so pho chuan chuti za chu nopui nei tur tia bi thliana dan po hi aumlem lo thung chutiang chuan Sheikh Mohammed apo hian anupui le afa te chu chena shan chewa da hlamin an do le an mo zong song te chu pechenin nuam sataka akhosak tir thewang hian tu ma po anin thi ngai lim lawa amai ro chu princess hai ne na ani nei khan se ka chuan anupui masaber chu dan angin ala chen lawa achan chu anupui masaber hian alal chu thleng lo tu tur fapa Saikha bin Mohammeda ashin sakwang ni in heng thil thleng zong zong hi princess hai chuan Seika ani don hian asiat puivek boka chumi chunga anupui ni chu pui atilem lo bok ani le chuan Sheikh Mohammed anupui dangte wantlang hua anin lan lo lain princess hai ero chu anupui dangte anglo tak hian mi pui te chuan an ngain ema apasalina monpui mo tak tak atlona hmuna le thilti pui lian tak taka te prince hai hian apasal chu atoi om po china chunga chuan European inche danal tak tak te a inche chenin a inche na sang sang po chuan arami puite mai ni lo khovel mit po ati tlai hle boka in anui hmel du om tak le ami zangai nat om tak mai wang da chuan mi puite atlana in Seika nopui dang te a chuan alang sar fal nal bik bok ani te chuan princess hai le Seika te hian fa pani nein fanu le fapa anneya an fanu hi Sheikh Jalila ini en kumsang ni pasari akhana pianga an fapa hi Sheikh Zaiya ni ve thungin kumsang ni som pahni akhan aron piang be boka te chuan an chung ko chuan ngai ven an hlo thenin princess hai chuan afa te chu atha theyang bera ain kolba ka nun zalian tak an nei theina tur hian ma alana sa emema pon lama te ati chho puina sa thenin an chung ko thlak po hi internet a po motor atam hle boka ma se thalak le video vela an himna phena hian an no pa inkara hian boina chen fel har sa tak mai chu lo om ve rengin chu chuan an no pakar po hi zo in ati hlat phata a tin princess hai hi mi inzer mi le zelna lama po degree ani nola wangin anung chang po thain azom emema chu mai ba ka ani na anglo tak hian midang te biak dan athia mai pe alama achapo lo hle boka ani na taka chuan athil ti na kong sang sanga mi injing tok tak mai ni in midang ti boy lawa mani in kol tum be tla thin mi chia kan ti angkha ani ome te chuan chu tiang mi zia ani awang chuan UAE om chu achang chuan atan chuan a thoi bek thak thin ema tin apasal miro rum takle noi mel po motor om sen lo athu chuak reng reng a koyangi la a hnoi mi ten an zom nge ngai thin ang chi mi je chapolu tok ane wang chuan an nu pa chu anin milbiao emo ti lain an lo boy ruwe fo thina chu mai ba ka an nu pa hi kumsom ni panga la ya in thlau ani awangin princess haya ye kumsomli ani hian apasal Sheikh Mohammed ero chu kumsom sari ron tling to in putar kan ti angkha ani to nge ani ye chuan princess haya hi mishing ten na sataka ma kan son deu theina turin a tho hlok thin ema chutirwal chuan apasal hlui Sheikh Mohammed anupui hlui te ero khachu au chuak tora an dikna chanbora be sakni lo ma se wantlang ta na thil tha ti na konga an tho hlok lovin Sheikh Mohammed thazar hnoya nom sataka anom na kha an do tok mai thina ma se princess hai ero anni ang ani velo awangin midang ta chan puina konga po a tho hlok ema chu mai ba ka arab me che a ahma saberni torin United Nation World Food Program Goodwill Ambassador ni masaber ni in UN Secretary General Ban Ki-moon chuan kumsang ni pasaria khan UN Messenger of Peace atan alo ro to nge a tin apiana Jordana anram mi puidin mon har sa tak tak ele in tur chena nei lote chan puina konga malatu ni dorin Arab NGO masaber TUA anti cho adin boka heta NGO din hian chong kore the sang tam tak tan ele in te pe in an na tho tur te an lo ngei to pui thin to a te chuan he NGO adin na konga angai to na se na sachin ema ba hian mi poite fakpo a hlo hle nge ani heba ka hian apa hnung ron zelin mi cheno pangte zerna ti masonan King Hussein Mingadin Charitable Foundation Anything is possible ti chu adin lia chu mai ni lo International Paralympic Committee
honorary board member ani boka ti chuan princess hai zom taka alanna phena a hui homna chuan aram mi puite ngainat a hlotiana sajwal phain mi puite thinlunga po atlak nat baka athu chuak reng reng chu mi puite chuan phur takin an som da china ma se hetianga ming thatna a hlo chwa ta ko wa chuan a pasal la ka tang ero chuan tongkam don shem tak tak te chu adon pha fo tamaya aum zia pira chuan mi puitia princess hai chu atlak lum ema bangin a pasal se ka chuan a thik ani ber ome ma se princess hai ero chuan til chania angai chu lati chun som reng zelin a pasal chu a el lo ba ka a erbok heklawa adik ni a sia chu hoi taka a che chwa pui thina wang hian a pasal a hian ming tha chu a hlo zok lo thei dalawa chu mai ba ka mun sang sanga tanga event lian tak taka telpui tora an no pa a an som tum te po hian princess hai chuan a pasal ai ma hian mi mit po ala zok thin im ema chu tak chu Sheikh Mohammed a mi inda chungnung ve tok tak ta chuan en niam mai the ani dalawa chu mai ba ka Sheikh Mohammed hian anu pui chu an bodyguard roi pakhat British mi ne na ringhel tlatin anu pui chuan a phasan ang hianin angaya chumi awan chuan anu pui mi mal zalen na po chu za sak talawin a thil ti na kong tin renga chuan en thatu tor ada fer fur mai pi alama anu pui chu a kha to khian a go reng boka ma se chu princess hayetan ero chuan palzot mai the ani bi khaulo tin adu anga ahmalak na chin konga chuan a chak tok to lawin a pasal chu a kong dal lian tu ber alo ni chhauta a pasal laka chuan princess haye chu film khru taka om renga ngai ti na ni chu chutian chuan a chunga chuan a pasalin thil chalo deuh atia hlo ema bangin mudmu po ato thangai meu lawa asilai po ka mai thei tura alu kham hnuaya engtiklai mai po a da ring thinin anin chunga ngei po chuan en thlak reng ani awangin princess haye chu a him lo hle ani tengba ka hian a pasal se ka hnen atang chuan amali afa te chu alati chiat vek tur tho vona te chu dongpo thinin anon te chu ai pik thin em ema chumi wan chuan a pasal laka tanga tlan bawa anno fa a nun zalen tak an nei thi hun tur so a nga khlel thin em ema ma se ol sam takin a pasal so a tlan chia san thei don lawani ti chu a ri chiang he thung a chan chu Sheikh Mohammed a fanu te pahni samsa ile latifai te chuan lal in chunga sal ang maya an om reng chu an kham to ema wangin anin chung shom tak chho sanin ramdanga zalen taka hun mang turin apa ina tang chuan an lo tlan chhuak to a ma se Sheikh Mohammed a chuan a fanu ten a in an chho san ti a sha rol hian a fanu te zong tur hian mi a tir wata te chuan mi thil ti thei tak ani awangin reilo te a an chena hmuna a fanu te chu hmul in Dubai a chuan ti luina in an shwai le ta a heta hian a fanu te panhe chuan shenna sang tok nga lian Dubai atanga an tlan chiat ma a an shiom to te chu Dubai an chho san hnuwa shwai kir an ni a an shiom na nian chuan te khin rol ani lo hiala nasataka seisak an ni ba ka pindana khongshan an ni mi a an du huna po pindan chung po hi chho san phal an ni lo awangin pon lam bo ruak hi phe chu an unaw tan chuan thil thei lo top ang mai ani a tin an omna pindan chung a te chuan CCTV da thlap ni in chuta chuan an chetla le enge an soi ti thleng chuan en thlak le ngai thlak sak ani boka chu mai ni lovin an pa chungchang a chhezonga an soi ni voi chuan nasataka ko thlak thin ni in an ei dor te reng reng po chu atui lo hle boka te chuan hetia ele in tha an don lo awanga an resel na ina nasataka ator dan te hi princess haye chuan a hriat pui ve veka wangin an no fa a pasal tan bo san tum chu thil hla tak ani don ti po chu a hre chiang hle bok ani chutiang chuan Dubai an chho san hnuwa shoi kerle an ni voi chuan an chunga thil thleng tur chu arap thlak hle don ani ti a hriat awangin he thil ti tur hian princess haye chuan angai to na chu a seng se mema ma se chutia a pasal kyanga shiom ni ral mong lo reng renga anum ai chuan ti in an hmahuna engpo thleng se ni rei lo te talatan po nun zalen tak nei chu thlang to zokin kumsang ni som pakwa khan an no fa chuan UK lampanin an tlan chhewe tak mi a chumi hnuwa chuan se ka chuan an rama ke le turin voi tam tak anu pui chu thlema se princess haye chuan shiom tor le chu atom bik tlat lo maya te chuan a ho du ta class si lo awang chuan Sheikh Mohammed a po chuan anin chhena chu apum ve tangi nge a
amai ro chu anu pui ni to lo ma se an fa ti ro chu a fa ti ve tho an ni awang khan se ka chuan princess hai ko ta tanga a fa te la ker tum hian a be le tangat ngata chuti lai me kin dubai cho san hnu po a princess haya in a pasal hlui la ka tanga avona aladon chun chom renga wang hian a him lo zia she in british sarkar hne na annu fa a khauta ka ven hin na chu adil ta hiala ya chuan an ma ni veng tu tur hian princess haya chuan bodyguard thaber ber te roin chuta chuan million 8.8 ve lai bodyguard aroina wang hian a seng hel bok ani ya chuan an fa ti kota an len chu me ka wang hian an thu boi chuan mi nga event a hloim ema chuti lai mek chuan princess haila in a pasal laka kumkhwa a zalen thina turatan a fa te chu a thla phal lo mai ni lovin a top thlengin a fa te tan chuan nget taka din atum mai pe alama a pasalina a fa te awanga ati boy chung chuan kot lam tran puina chu aladil bang lova in a fa te chu an pa bula omdon ta se an chunga thil thleng tur chu an rin phak bak ani dona wangin princess hai chuan a fa te chu alaka tanga lakshan chu arim te lo bura chu mai ba ka an fanu chu an pa bula lo omta angni se alo bira kumatlin ma in ti luin a pasal nei luitir ani dona ni dile a hmalam hun song song ti chia sak ani dona ni ti chu princess hai chuan a chiang hle maya te chuan a pasal hui sheikh mohammedan a fa te alak sak lo na tur hian UK High Court a hai chuan thu boi thelu tin court lampu in thil ni na an chia chen emawang hian naw pang de chu an no bula an om chun som theina turin ma an na tamu pup maya amai ro chu kong le lama se ka po in a fa te alak le theina tur hian kong alo da pe char char wangin ko chuan naw pang de chung chang a po hian ma taka thutluk na chu an na zel fel thelawa chu mai ba ka se ka hian anu pui chu diklo tak taka che a pu in anu pui le anu pui lo yar te phone de chu alo chui beka an malak zel dan tor po hi engtin tin emo shezel thin chu chuan ko tina thu boi angai to hun chung po chu a po sei pha ta hle maya ya chuan ko chuan no pangte ma hun chu olok taka ngai to in an pa sheikh mohammed bula thanlen chu an ta na thil hla om tak ani the wangin an no princess hai kuta omsok torin kumsang ne somni pakhata khan ko chuan thutluk na chu asiam tangi nge a tin ko chuan sheikh mohammed chu million 21.5 choi tora shimin afate in enkona to chu komtin million 55.6 princess hai kota pise atorin thutluk na chu asiam tabok ani te chuan hetia kot berina thutluk na achwa to sia wang hian sheikh mohammed tan po engwak ati theibik to lo ani ma na ko thu chuak ang chuan no pangda chu londona annu kyang om chun som zelin anzir lai te po thataka anzir zel ba ka no pangdang ti angin nun pa ngai tak an hmang chhota a ma se heti lai hian annu princess hai ero chuan annu fa chu zalen to ma se lo thona in ala khat ringa a chan chu engtik nia emo a pasal hi chuan a fa ti chu alo la chu boile chu a hlawa ma se ton thleng hian sheikh mohammed chuan a fa ti awang hian tongkam khat po ala chak chok le lawa engtin zel nge an amang ti chu hunin ala shi zel tura ingai phot mai ti ang ole khade song kha ton tuma kan ngai thla khole the chu alo ni le ta a hausak na le ni na ro pui te hian limna aking til vek lo ani ti sha in kan thlen china pianga lung oi taka kan om na hi limna dik tak ani ti he chanchin hian min shiat non tir mul ro se video te atop thlenga milo thre saka wangin kan lom im ema video le peka in mole kan tum le cheu don ya